Min ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmangaih vangin China ah tih chhunzawmna kan ngaithla leh dawn a, he lehkhabu Mizo tanga letlingtu hi Rev. Lalramliana Pachuau a ni a, a copyright neitu Synod Literature and Publication Board ten chhiar min phalsak avangin an chungah ka lawm hle a ni. Episode hmasa lamah khan bung 16 na thleng kan ngaithla a, tun tumah hian bung 17 na atangin kan ngaithla anga a tawp thlengin kan ngaithla dawn nia. Bung 17 na, Pathian chu kan innuhum himna. Kum sangkhat zariat sawmnga pakua kum tir lam khan tawngtai chhanna danglam ang reng tak tenau hauh si lo chu kan hmu leh a, ka nupui duh tak chu thih ngamin a na a, a tawpah phei chuan a dam chhuah leh beiseina reng a awm tawh lo hial a. Tihdam tuma beihna reng reng chu sawta ram a awm lo. Doctor Parker-a a enkawltu ber pawh chuan tihngaihna a hre tawh lo. A tla hniam chak em em mai a, beiseina awm chhun chu tawngtaina leh a hnena inkawl tirna chu Pathianin a chhana a tihdam chauh chu a ni ta mai. Tihdan pangngaia missionary te tawngtai inkhawm hun chawhnu chu a lo thleng leh a. Tawngtai sak tura ngenna ka chah a, inhawng takin an lo dawng a, hetih hun takah hian damdawi kan la hman ngai hauh loh pakhat ka rilruah a lo lang a. Chumi hmang tura han inrawn chu mawi zawk ka hriain Doctor Parker-a hnen lama tlan vat a thain ka hria a, chutih lai chuan mang an thlak tak a ni. A biang thawp sat tawh mai leh a mit khur thuk kak tawh mai te, a taksa vuai tap tawh mai te chuan chat thla mai thei a nih tawh zia an ti lang si a. Ka thang hlan hian a lo la chelh hram ang em tih pawh chu hriat ngam har tak a ni. Doctor Parker-a in chu mel hnih dawn laia hla a ni si a, hun tawi te chhung pawh chu rei hliah hliah hian a hriat zel tawh mai a ni. Ka va kal kawngah pawh chuan Pathian hnenah ka tawngtai mawlh mawlh reng a, ka thinlungah he thu ropui leh hlu tak mai hi a lo lang ta a. Mang an ni chuan mi ko la, ka chhan hi mang che, tichuan nangin mi chawi mawi dawn nia tih hi. Tichuan, chu thu chu rinna in ka hmachhuan ngam ta nghal a. A nghawng pawh chu hlimna leh thlamuanna thuk lutuk sawisen rual lo a ni. Ka rawtna chu Doctor Parker-a chuan lawm takin min lo pawmpui a, mahse in ka va thlen leh chuan han en mai pawhin reilo te kan thang chhung pawh khan damdawi leh thil dang engmah pek loh pawhin a lo danglam tawh reng a ni tih a hriat nghal theih mai a, a hmui hmai vel vuai sawng tawh tak mai chu damdiai leh hmuh nuam taka muhil hmelin a lo thlak tawh a, a dam chhuah lehna ti khawtlai thei tur awm chi thil duhawm lo engmah a lang tawh lo. Chutia ka nupui duh tak tana tawngtaina chhana a awm a, a nunna min zuah sak lai chuan chumi kum vek fa vang laiin Doctor Parker-a nupui zawk chuan min thihsan thut mai a, ka khawngaihin ka tuar ngei mai. A fate nu nei tawh lo chu Glasgow-a hawpui nghal a tul tak avangin amah chauha a lo enkawl thin. Mission damdawi in Ningpo-a mi chu ka lo enkawl lai lawk tura remruat a ni ta a. A dinhmun a lo harsat tak avang chuan a hna chu lo chhunzawm zel tur leh a ni lo berah pawh inentirna tal chu lo hawng zui turin min ngen a. Ni rei lo te chhung Lalpa hruaina nghah hnu chuan inentirna mai ni lo, a damdawi in pumpui chu enkawl lo thei lovah ka inngai ta a. A enkawlna tura thil tul apiang chu min pe turin tawngtaina ngaithla thin Pathianah ka innghat chawt mai a ni. Damdawi in enkawlna senso chu tun thleng hian doctor in ram dang damdawi a hman thin atanga deh chhuah atangin tum a ni thin a. A nia awm tak loh chinah chuan hei hi a tawp ve nghal ta mai si a, amaherawh chu Lalpa Isua hminga kan dil eng pawh tih sak zel min tiam a ni lawm ni kha. Chu bakah a ram chu zawng hmasa ber leh thil dang zawng zawng chu pek belh kan nih tur thu min hrilh bawk a ni lawm ni. Chu thutiam chu a tawk a ni. He mawhphurhna ka lak hma ni riatah te khan hetiang hna hi ka thawk ang tih ngaihdan chhe te pawh ka nei lo reng reng a. In lama ka thiante lek phei chuan an beisei chhin eih lo lehzual awm e. Mahse Lalpa chuan heng thil tul hi a lo hmu lawk vek a, chuvangin chung senso atana tanpuina te pawh chu a lo kal mek tawh reng a ni. A chang chuan damdawi inah chuan damlo 50 zet te an awm thin a, chu bakah chuan pawn lam atanga in entir hi nitin hian thahnem fe chu an awm reng bawk a. A tlangpuiin khum 30 hi awm man chawi lova damlo awm leh a enkawltute tan ruat a ni a, chutiang zat vel bawk chu ka ni ngai ho anmahni enkawl dam chhung atana an awm man pe te tan ruat a ni leh a. Damdawi ina damlo ho mamawh zawng zawng chu a thlawna pek vek a nih bakah pawn lam atanga enkawlna rawn la ho tana senso nen tualchhung mi hnathawka chhawr eng emaw zat te mamawh phuhrukna te nen nitina senso chu thahnem tham tak a ni thin a ni. Doctor Parker-a'n ka kuta damdawi in a hlan lai khan chumi thla kal lai mek hlawh tur leh hnathawhna senso tur chu min hnutchhiah thei a, tlem a la bang a, an hlawh pek theih a nih tak loh avangin tualchhung mi a chhawr te chu an bang ta a. Chumi chungchang leh dinhmun chu kan kohhran mi thenkhat keimah ang bawka Lalpa ring chunga min tanpui tura inpe deuh te chu ka hrilh a. Tichuan anni pawh chuan ama hna atana Pathianin eng kawng emaw tala a thawh chhuah tur chu an nghak ve ta ngawt mai a. A ni telin kan thil neih lah chu a kiam zel mai si a, an beidawn hle tawh hnu chuan nikhat chu England atangin thian lehkhathawn mak tak mai Pound 50 check nen a lo thleng ta hlauh mai a, chu lehkha rawn thawntuin a sawi dan chuan a pa in a thih san a, a pa ro chu a khawm ta a, amah a hman ral tam zel ai chuan a sum neih ang ang chu Lalpa hna zau zawka thawh nana hlan a duh hi a lo ni a, pound 50 a thun tel pawh chu a hmanna tur bik pawh hre chuang lova keiin ka hriat zawk a rin thu leh Ka duh duh a hman theih turin min rawn thawn tawp mai a lo ni a, hman a nih dan chauh erawh chu hriat a duh thu leh mamawh dang an la neih zel leh zel loh thu hriat a duh thu a sawi bawk a. Hman a nih dan chauh erawh chu hriat a duh thu leh mamawh dang kan la neih zel leh zel loh thu hriat a duh thu a sawi bawk a. Ka nupui nena lawmthu sawia kan tawngtai hnu chuan tualchhung mi min tanpuitute chu Kan biak in te chapel ah kan ko khawm a, lehkha thawn chu an tawngin ka leh sak a, an hlimzia leh lawmzia chu sawi pawh a ngai lo zawk e. Tichuan Pathian hnenah lawmthu kan sawi ho ta a ni. Damdawi ina an hna pangngaiah chuan hlim takin an lo kir leh a. Damlote hnenah chuan kan Pathian chu eng ang chiah nge a nih te an hrilh a, an milem Pathian mai mai te chuan an pui thei thin reng em? Ti tein an cho vel bawk a. He tanpuina mak tak mai avang hian thawktu leh damlote chu thlarau lamah malsawmin an awm a. Chuta tang chuan Lalpa chuan he hmun enkawl chhoh zelna tura mamawh bakah kan chhungkaw enkawlna tur leh rawngbawlna peng dang ka enkawl mek chhawmdawl zelna tur thlengin min tumsak zel a ni. Thlakaw hnuah ka hrisel tak lo avanga he hna ka bansan dawn chuan A tira ka thawh tan laia sum neih aia thahnem zawk damdawi in enkawl nan ka hnutchhiah thei hial a ni. Sum neih aia thahnem zawk damdawi in enkawl nan ka hnutchhiah thei hial a ni. Pawisa a tanpuina chauh chu tawngtai chhanna a la ni mai lo. Nunna tam tak zawhin a awm a, natna khirh tak tak a na, beisei awm tawh lo mi eng emaw zat tih damin an awm a, inzaina hlauhawm tak tak leh na tak tak te pawh a hlawhtling thin a ni. Pa pakhat harsa ve tak mai pawh a ke pahnih tan sak a ni a, a dinhmun a duhawm loh hle laiin mak tak maiin kar hnih chhung lekin a hliam te chu a lo dam ta mai a ni. Heng ai pawh a thatpuina duhawm zawk tak tak te pawh hi an dawng thin. Mi tam tak chu Kristianna thu tak hian a hneh a, mi thahnem tawk takin Lalpa chu tawngtai leh rinna in an zawng a. Sual natna hri vei thlarau bo tam takin tidamtu ropui tihdamna chu an chang a ni. Thlakaw chhung chuan damlo mi 16 velin baptisma an chang a, mi 30 aia tam chu khawpui chhung kohhran hrang hrangah tel turin hming an pe bawk a ni. Kum 1960 kum chu kil tina rawngbawlna remchangin a intan a, mahse chung remchanna te chu Hlawk taka chhawr thei turin hun leh chakna in a daih seng ta lo a ni. A chang chuan thawktu kan mamawh belh hle thin a, chuvang chuan January thla chhungin hun neitupa hnenah. He buh hmun ropui taka thawktu tam zawk rawn tir chhuak turin kan tawngtai ta a. January ni 16, 1960 khan England-a Laina te hnenah lehkha thawnin kan thinlung khawhar zia chu heti hian ka sawi a. Thalaite zingah khan China-a Pathian rawngbâwl duh mi thahnem ngai tanpuina an hmuh pangngai aia tam phut chuang lova lo pen chhuak a, helaia thawk thei tur hi in hre mial lo maw? Aw, chutiang mi chu pali panga tal han awm hlauh se aw, thlaruk chhung chuan China tawnga thu an sawi theih a rinawm a, an mamawh dang chu tawngtaina chhanin a awm anga an hmu chawp zel dawn si a, tiin. Nimahsela chutih lai chuan tumah an lo chhuak lo. Keilah chu Doctor Parker-a awm loh chhunga khaihlak pawh awm hman lova damdawi in ka enkawl na ah leh keimah puala missionary rawngbâwl hna peng dang ka thawh zui zel na ah te ka lo rim tawng lutuk tak avangin ka hrisel lo telh telh ta mai si a. Hun eng emaw ti chhung chu England-a ka haw rih te pawh a tul lovang tih sawi theih a ni ta mang lo a ni. Hetiang em han thlen hi chu a hreawm ngei mai. Kohhran thang mek leh hna kal mek te chuan min mamawh hle mai si a, chutiang mi Lalpa a kan hmangaih tak mai te then tur anga han awm chu fiahna naran a ni hauh lo mai. Ram chhung mi Kristian 30, 40 vel chu kan kohhran din thar te ah chuan an awmkhawm ve laih laih tawh a. Inkhawmna tha tak, biakinn khat thap mai te, engkim mai chuan hmalam hun beisei awmna an ti lang a ni. A tawpah zawng natna avanga ka chauh tak zet tak avangin that chhuah leh beisei theihna awm chhun chu England-a kira a boruak nuam deuh zawk han hip leh rih phawt mai chu niin a lang ta a. Hei hi a hun lai chuan hrehawmin a lang na a, ama duhzawnga remruat ang zela thil engkim ti turin awmzia leh a hmangaih enkawlna lo lanna hun remchang dang a lo ni leh ta a ni. Tun hma kha chuan Lalpa chuan a tanpuina nen min awmpui zia a ti lang thin a, kan zen velna tur te pawh pek kan ni thin a. Chuvang chuan China Kristian pakhat hi lehlinna leh lehkha ziak lam hna a min pui tur te in kan hawnpui thei thin a. Hei hi a hun lai chuan hrehawmin a lang na a. Ama duh zawnga remruat ang zela thil engkim ti turin awmzia leh a hmangaih enkawlna lo lanna hun remchang dang a lo ni leh ta thung a ni. Tun hma kha chuan Lalpa chuan a tanpuina nen min awmpui zia a ti lang thin a, kan zen velna tur te pawh pek kan ni thin a. Chuvang chuan China Kristian pakhat hi lehlinna leh lehkha ziak lam hna a min pui tur tein kan hawnpui thei thin a. A rawngbâwl hnathawk thu thar Lalpan a tirhte ṭawng zirtîr tûr te pawhin kan hruai ṭhîn a ni. Thla tam tak chhûng ṭhahnem ngai tak leh ring chunga kan ṭawngṭai a, a hnêna kan lo dîl tawh avângin chutianga thawhpui tûr chu min pe ang tih pawh kan ringhlel lo a ni. China ram kan chhuahsan hma nia kan ṭhian Pu WT Barger-a England-a kan lo hriat tawh He ram hla taka kan awm laia kan kut ti chak thin hnenah hetiang hian lehkha kan thawn a. China tlangval pakhat lehkha ziak lam hna a min pui turin kan rawn haw pui dawn a, tin kan ruala kal ve nghal tura Lalpan a tirh chhuah tur te tawng zirtir tur pawhin a nih ka beisei tiin. Tichuan, kan zen kawng tluana thahnem ngai taka kan tawngtaina pawh chu in lama kan chan chhung pawh China ram tana tha tura Pathianin ro min rel sak turin a ni zel a, Chekianga thawktu turin a tlem berah mi panga tal hmuhna hun atan hman kan duh a ni. Tunah hian chutianga duhthawh taka kan tawngtaina Lalpan a chhan dan leh tam taka luang liama a chhan zia chu tawikim deuhin kan han tarlang leh dawn a ni. Bung sawmpariatna thawktu pawl thar mamawhna. Ka ngaihtuah te hi i ngaihtuah te a ni si lo va, i awm dan te chu ka awm dan a ni hek lo, Lalpan a ti. Van khi lei aiin a sang zawk angin ka awm dan te hi i awm dan aiin a sang zawk si a, ka ngaihtuahna te pawh hi i ngaihtuahna te aiin a sang zawk bawk a ni tih te hi a va han dik thin em ve aw. Keini zawngin a tha ber tur ang zawnga a malsawmna ropui tak chu Lalpa chuan a tih lan thin lai pawh hian Jakob-a anga heng zawng zawng hian min do dal vek a nih hi tia kan phun nawi ve em loh pawhin kan thinlung rinna nei lo lutuk hi a rum thin a nih hi. A nih loh le Lalpa chu tui chunga kal a, tuifawn tireh tur leh an tum ram thlen tir thuai tura a kal laia a zirtirte ang mai khan hlauhna in kan khat thin a ni. Chuti chung pawh chuan a kawngte tha famkima chu a dik lo ngai lo va, kan tana a tih tur hlen tiamtu a kan samzaite nen lam chhiar vek khawpa min ngaihsaktu chuan a hming kan chawimawina tur kawng tha ber chu keini ai hian a hre zawk daih ang tih te tal hi chu hriat ve awm a ni. Rinlohna mitdel chu a vak vai a, a hnathawh chu a thlir liam mai mai thin. Pathian chu amah insawifiah thintu a ni a, aman a tifiah mai ang. China rama ka rawngbawlna chu tun hma aiin a hlawhtling tan ta maw tih ve leh a han bansan leh. Ningpawh a Kristian pawl tlem tein enkawl leh zirtir an mamawh hun lai tak maia kalsan tul khawpa ka hrisel ta lo lutuk chu ka tan chuan lungchhiat thlak tak a ni. England kan thlen hnua ka inentir a, kum eng emaw zat chhung chu China rama ka kir leh theih loh tur thu ka han hriat phei chuan ka pawi tih a zual sauh mai a. Chutih lai chuan rei tak chhung China kan hransanna chu Pathianin China Inland Mission mal a la sawm tur hna bul tanna tura rahbi pawimawh tak a ni dawn tih ka hre rih lo bawk a ni. Rawngbawlna hmuna awm lai chuan ka bul vel maiah mamawhtu leh min nawrtu a tam em avangin a ram chhung kilkhawr zawk lamah a lo la tul nasa lehzual em em a ni tih pawh ka lo ngaihtuah thei mang lo hial a. Ngaihtuah chang a awm a nih pawhin an tan engmah ka ti thei chuang hek lo. Amaherawh chu England-a kum engemaw zat kan awm khawtlai chhung hian kan inchhung banga map lianpui mai ram pum lanna atanga kan thlir nitin meuh chuan a ram bung khat zim ber mai. Keimah ngei ka lo thawh tawhna ang mai chuan chu ram kilkhawr zawk tak tak te pawh chu ka hnaih hian ka hre hial thin a, ka veina rilru hah chu tawngtaina chauhin a chhawk thei thin. Hun rei tak chhung China awm loh san chu loh theih loh anga a lan tak si ah chuan England-a awm chhung pawha China tana rawngbâwl zui dan tha ber tur ngaihtuah chu a lo ngai leh ta a. Hei hian Rev. FF Cuff, CMS, mi rawih leh a thuthlung thar Ningpo mite tawng tual lenga lehlin tawh ennawn hna British and Foreign Bible Society tana thawhna chu a hring chhuak a. He hna ka thawh lai hian chu thuthlung thar a bung leh chang inmil tarlanna tel chu China mite tana a tangkaina tur bak chu ka lo hmu pha hauh lo va. Mahse chuta chinah chuan chutiang taka thla engemaw zat chhung Pathian thua ka inchawmna tel lo chuan tuna a nih ang ni tur hian China Inland Mission chu ka din thei kher awm lo mange tih hi ka ngaihtuah ta fo a ni. Chutianga Pathian thu ka zirna ah chuan thawktu hlawhtling tak nei tur chuan tanpuina beisei leh ngawt thin ni lovin thahnem ngai taka Pathian hnena tawngtai a thawktu tur rawn tir chhuak tura ngen te a pahnihna ah chuan ina tawm reng thei lo tur khawpa Kohhran ho thlarau nun tih chak te chu thil tul an ni tih hi ka hmu chiangin ka hria. Apostol te thil tum chu kawng tha leh tih dan dik hmuh chhuah te ni mai lovin a ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn che u nia. Titu chu ring tlat chunga kal chhuah a hna chu thawh mawlh mawlh mai a ni zawk tih te hi ka hmu chiang hle in ka hria a ni. Chutih lai chuan Chekianga thawktu tur dil a tawngtaina chu chhanin a lo awm ta a. A hmasa ber Pu Mido-a chu a nupui naupang tak nen kan thian Pu Barger-a tanpuina leh tawiawmna in kum 1962 January thla khan China panin a chhuak a. A pahnihna chu hmeichhia a ni a, Foreign Evangelization kaltlanga Kalna remchang hmuhin kum 1965 ah England a chhuahsan ve leh ta a. A pathumna leh palina te chuan July ni 24 1965 ah Ningpo an thleng a, a pangana pawhin a zui ve nghal thuai a. 1965 kum vek September thla ah Ningpo a thleng ve nghal a. Tichuan thawktu mi panga dila tawngtaina chu hlawhtling taka chhan a ni ta a. Pathian hnen atanga thil ropui zawk beisei tur pawhin min fuih hle a ni. Thla eng emaw zat thahnem ngai taka tawngtaina leh vawi tam tak lo hlawhchhamna chuan China ram chhungril lama chanchin tha hril hna thawk tur chuan thawktu pawl bik awm tul hleia hriatna a rawn thlen ta a. Hetih lai hi chuan ka thian ngainat em em leh thawhpui ni bawk Rev. FF Cuff nitina min tawngtai pui thin leh ka biak rawn thin min tanpuina chauh chu ka dawng lova, Pu Barger-a te nupa kan nupa a an hnena ni tam tak inrawn khawm tura kan awmna te tanpuina leh thurawn tangkai tak tak te kan dawng bawk a ni. In lama missionary hna thawhna awmsa te nena indip dal avanga harsatna awm thei te pawh hmuh lawk chu a ni tho va, mahse Pathian ring chunga thawhna remchang a dangte nena intibuai lutuk lova kan hmuh theih mai ringin leh kan chhawmdawl theih zel ring chungin inbuatsaih zel phawt mai ila kan ti ta a. Pathianin thawktu pawh min pek ngei leh anni nen chuan hma lam kan pan theih ngei kan ring tlat a ni. Chuti chung chuan hun rei tak ka rin ngam lohna chuan hma lak tanna tur chu min dal tlat tho a ni. Rin lohna nun hi chuan mumal a nei thei reng reng lo. Ka tawngtai a, Lal Isua Krista hminga thawktu ka dil chuan min pe ang tih chu ka ringhlel lo. Chutianga tawngtai chhanna atang chuan hma kan pan zel dan tur pawh ngaihtuah sak kan ni ang a, China ram chhung hmun thim zual la tlawh pawh loh lai te pawh chu kan tan a inhawng zel ang tih pawh ka ringhlel lo. Nimahsela, chutih hun lai chuan keimah tan ngei pawh Pathian enkawlna thil tih theihna leh khawngaihna rinchhan chu ka lo la zir lo a ni. Chuvang chuan midang ka ruala kal ve thei tur awm deuh a buatsaih ang a, a vawng zel bawk ang tih pawh chu ka ring thei lo reng a ni. Hetiang rawngbâwl hna thawhna ah chuan hlauhawm te, harsatna te, fiahna te a awm dawn tih hriat sa a ni si a, Kristian harsatna la tuar thang lo deuh chu an hnung tawlh ang a, chutiang hna hrehawm thawk tura mi lo fuih chu le tiin min chhuah chhal ang a, min dem mai ang tih te ka hlau a. Chuti pawh chu lo ni se, enge ka tih chuan ang? Thisen mawh phur tura inthiam lohna rilru chu a zual tawlh tawlh si. Anmahni tana ka dil loh vang chauhin hnathawktu tur an lo pen chhuak lo va, China ramah an kal lo a ni. Chutih laiin mi sang tam tak chu nitin maiin Krista tel lovin thlanah an liam si a. Chutianga China mipui boral mek te chuan ka rilru an luah khah hneh em avangin chhunah ka chawl hman lo tak meuh va, zanah ka mu tlem bawk si a, ka hriselna in a tuar ta hial a. Min sawm avangin ka thian ngaihawm tak leh ka chhuan em em Pu George Pearce chutih laia Stock Exchange-a thawk hnenah ni rei vak lo chu cham turin Brighton-ah ka kal ta a. Pathian ni June ni 25 1965 chuan mi makta duaih tel an hriat loh vanga boral mek an awm laia Kohhran ho Kristian sangkhat aia thahnem zawk mah. Anmahni'n an chan duh tawk ka hlim luih luih mai te chu ka en theih ngang lo avangin Tiau phawvah mahni chauhin rilru a rum chungin ka vak vel a, chutah chuan ka rin lohna nun chu Lalpan min hnehsak ta a. Tichuan he rawngbawlna atan hian keimah ngei Pathian hnenah ka intulut leh ta nge nge a, ani chu harsatna leh thil lo thleng zui tur chungchangah mawh ka phurh tir hmiah thung a, kei chu a chhiahhlawh ka nih angin A thu awih tur leh amah zui tur ka ni mai a, an inkaihhruai te, enkawl te, kei leh mi thawhpui tur, mi apiang hruai te chu a tih tur a ni thung ang chu tih te a hnenah ka thlen a. Tichuan, thlamuanna chu ka thinlung rit phurah ngei chuan a lo luang lut ta nghal mai a ni tih hi hrilh cheu in ngai kher em? Chu mi hmun leh hunah ngei chuan thawhpui tur mi 24, A hnenah ka dil ta nghal a, ram chhungril lama missionary la awm lohna rambung sawmpakhata thawk turin mi pahnih zel, pahnih dang leh chu Mongolia-ah. Tichuan chu dilna chu ka Bible ken sirah ka ziak a, thla eng emaw zat chhung ka lo neih tawh loh thinlung hahchawl chungin leh Lalpa chuan a rawngbâwl hna chu mal a sawm ang a, kei pawhin chu malsawmna chu ka chang ve ang tih ring tlat chungin in lamah ka kir leh ta a. Tun hma lam pawh khan chung rambung 11 thawktu la awm lohna a thawktu tur dilin ka tawngtaiin midang tawngtaina te pawh ka ngen hial thin a, mahse keimah tak hi an hruaitu turin ka lo la inpe ngai lo a ni. Hetih hun lai vel hian ka nupui duh tak tanpuina in lehkhabu te tak te China thlarau lam mamawh leh chanvo tih ka ziak a, a thu hlawm paragraph tin mai chu tawngtaina in a chiah piah vek a. Pu Barger-a'n min ṭanpui a, kutziak chauh a la nih laiin ngun takin a en chhuak a, khawla chhut man te, bu sang thum chhuahna a senso zawng zawng te chu a tum vek hnuah chuan sem darh a ni ta a. Hun remchang ka neih theih ang zelin kan hna ruahman chu vantlang hmaah ka sawi bawk a. A bikin kum sangkhat zariat 65 Perth leh Mildmay khawmpui conference ah te ka sawi a, thawhpui tur dilin ka tawngtai zui zel bawk a. In lama mite leh London khawchhak lama mite nena kan indawr nual hnuah chung thawhpui te chu kan hmu ta thuai nghe nghe a. In pakhat chauh a lo tawk loh chinah a bula in luahtu chu a chhuak a, ka luah thei thin a. Chu in pawh chu a lo tawk loh leh hunah chuan a bul hnai maiah a dang luah tur kan hmu zel thin a. Reiloteah mipa leh hmeichhia eng emaw zat inbuatsaih a zir mek an lo awm ta a, chanchin tha hril hnaah rawih zel an ni a, eng emaw chenah chuan thlarau bo hruai tura an theihna leh tlinna te fiah leh enchhin nan a ni zel bawk a ni. Bung sawm pakuana, CIM duan chhuahna, Tichuan kum sangkhat zariat 65 ah chuan China Inland Mission chu din a lo ni ta a, buh hmuna thawktu te pawh chu chu pawlah chuan an infin ta vek a ni. Pu WT Barger-a chutih laia East Grinstead bula Saint Hill-a cheng a tanpuina leh a fuihna te tel lo chuan hma ka sawn hleih theih lohna khawpa tangkai chuan China lama ka thang bo hlanin in lam hna chu a lo kai hruai a. Kan han inrem fel deuh hnu chuan kei chu kal chhuah a, thawhna hmuna hotu dinhmun chelh tura thawktute ruala kal ve nghal ka tum bawk a. China a thawktute tanpuina chu in lama kan thianten thahnem ngai taka an thawhkhawm thin chu an rawn thawn thin a, kan tlakchham apiang chu phuhruk a ni zel thin a ni. Englekhawle tunah chuan thawktu rual mi 60 emaw 70 emaw kal chhuak mai tura beisei kan lo nei ta a, he pawl senso atan hian kal manah te, bul han tan nan te a tlem berah pound 1100 atanga 2000 vel chu kan mamawh turah kan chhut a, lehkhabu te, pamphlet, occasional paper number one ka tih mai chu ka ziak a, hei hi thil peka min tanpuitute leh thiante hnena China a kan rawngbawlna chanchin hrilh thin nana ka tih deuh a ni a, chu lehkha ah chuan kan thil tum tih puitlin nana mamawh kan lo thlir lawk dan te chu ka tarlang a. Pathianin a chhiartute rilru a hnehsak anga thil pek an rawn thawn ka beisei a ni. Mimal a ngenna siam emaw, thawhlawm bu siam emaw te hi chu ka tum ngai lo. Missionary bawm te erawh hi chu awm lova ngaih a ni lem lova, a rawn ngaihven an awm takin tiin siam sa tlem kan kawl a, kan hmang zui ta reng nghe nghe a ni. Kum 1966 February ni rukah ka chanchinbu Occasional Paper Number One chu A kawma milem chuang tur nen lam khawl a chhut turin ka pe ta a. Chumi ni vek chuan nitin tawngtai inkhawm chhun dar 12 leh dar khat inkar a neih thinah chuan sum mamawh zat chu dil a tawngtai tan a ni a. Kan dil thlawn lo hle a ni tih chu hei hian a ti lang chiang hle awm e. January ni khat atanga December 1964 ah pound 51 leh shilling 14 kan hmu a. January atanga June 1965 ah chuan pound 221, shilling 12 leh pence ruk kan hmu a. He mi kum vek June atanga December thla ah hian pound 923, shilling 12 leh pence riat. Kum 1966 January atanga February ni ruk inkarah pound 170, shilling riat leh pence thum, February atanga March ni 12 1966 ah pound 1974, shilling nga leh pence 11, March ni 12 atanga April 1966 ah chuan pound 529, shilling bial leh pence bial te kan hmu a ni. Thla khat er awrh chauh chhunga February ni rukah pound 170, shilling riat leh pence thum kan han dawng chu kan phur ngei mai. Keini tih ni lovin Pathian min tihsak a ni si a. Engpawh ni se, hei aia thil ropui zawk hi min tihsak tura Lalpa kan ngen chu a tul tih a lang. A chhan chu heti ringawt hi chuan mi 60 emaw lai tan May thla laihawl vela chhuah chu a la theih dawn lo a ni. Chuvang chuan nitin tawngtaina chu Pathian hnenah hlanin thawmhnaw leh kal man vel senso tur chu a kal tur ang ang tana meih thla a kal theih ngei nan kan ngen a. Khawl chhut lama an khawtlai deuh tak avangin ka chanchinbu, occasional paper, chu March ni 12 ah an peih thei tawk chauh a. Hemi ni hian ka missionary bawm chu ka han hawng leh a, thla khat leh ni ruk chiah ve ve a hmasa leh hnuhnung tawngtaina a bika hlan a ni a, pound 1050 atanga pound 2000 dil a nihna a a hlawhtlinna han hmuh chu a lawmawm ngei mai. Chhinchhiah tur chu hei hi chanchinbu occasional paper sem darh hma a nih avangin chanchinbu sem rah chhuak chu a ni lo a ni. A fapa duh taka chanchin tha rawngbâwl tura a kohte lungrual taka an tawngtaina Pathianin a chhang a ni mai zawk. Tunah chuan he hun hnih chhung leh a hun inang chiah hun thumna chu kan khaikhin thei ang. March ni 12 atanga April ni 18 thlenga kan hmuh chu pound 529 a ni a. Hei hian Pathianin mamawh bik a phuhruk tawh chuan a tanpuina bik pawh a tawp ve nghal a ni tih a tilang a ni. Pathian nung hi a awm tak zet a, ani chu tawngtaina ngaithla thin leh chhang thin a ni. Amaherawh chu he tawngtaina chhanna duhawm tak hian occasional paper number one theh darh a ti harsa ve leh deuh thung a, a chhan chu mamawh phuhruk tawh sa chu la mamawh reng anga a tarlan vang a ni a. Kan harsatna ber chu thawmhnaw leh kalman kan nei lo chu a ni a, mahse kan chanchinbu occasional paper number one ah milem te kan zep tel a, min an lo duh ta hle a, kan mamawh chu kan ngah thei ta a. Chu chu kan tawngtaina chhanna chu a lo ni ta a ni. Mosian harsatna a tawh tunlai hunah chuan awm ve zen zen lo tak te pawh min hriat chhuah tir rum rum mai. Biakbuk sakna tura an thil pek te chu a tam lutuk tawh zawk avanga mipuite chu thawhkhawm tawh lo tura tlang au au tir a lo tul ta ang mai kha a ni. Kut dawh anga ngenna hi tlem se, vehbur khawna pawisa hmuh tumna aiah hian Thlarau Thianghlim thil tih theihna a innghat leh thlarau nun thuk zawka nungin awm ila, tunlaia Kristian rawngbawlna peng tinrengah hian chu Mosia dinhmun ang chu kan tawng ve em em ang. Tichuan, China ram pan tura inbuatsaihna chu tan a ni ta nghal a. Hetih lai vel hian London atanga hla vak lo thingtlang khaw pakhatah China ram chanchin sawi tura ngen ka ni a, hei hi thawhlawm khawnna awm miah lo turin ka ruahman a. Chutiang chuan kan puang bawk a, min sawmtu pa fel tak, inkhawmna hruaitu ni ta bawk chuan chutianga inphutna dinhmun chu a la hriat ngai loh thu a sawi hial a ni. Amaherawh chu rem a ti ta tho va, hriattirna chu chutiang tak chuan May ni hnih leh ni thum atan tar a ni ta a. Ram lem, map, lianpui mai hmangin China mipui leh an thlarau lam mamawh chanchin chu ka sawi ta a, mi tam tak chu a hneh nghal hle mai a ni. Inkhawm banah chuan Chairman chuan ka ngenna angin hriattirna tarah khan thawhlawm lakkhawm a nih loh tur thu kha puan a ni tawh na a. Mi tam tak rawn inkhawm te chuan chutiang hna tha thawhna atana eng emaw tal thawhkhawmna hun remchang an neih loh chuan hrehawm an ti lutuk ang tih a hlauh thu a sawi a. Chu ngaihtuahna chu amah atang ngeia lo chhuak a nih bakah nipui zinga tam tak ngaihdan a nih a rin bawk avangin Chu rawtna chu ka hnial a rem ti tlat lo mai a. Mahse, kan lo inrem tawhna anga kal tlang chu ka ngen a, thawhlawm khawn loh chhan tur dang zingah amah chairman in a rawn sawi te ngei pawh chu ka rilruah chuan a chhan pawimawh ber pakhat nia ka hriat thu ka sawi bawk a. Chu mi hmun leh hun remchanga an rilru lo phurna atanga an thawhlawma inchhawk zangkhai chu ka duh lo hrim hrim chu a ni lova. Mitin chu chu China ram tulna phurrit nen chuan hawng a, Pathian hnenah engti turin nge a duh chiah hlawm zawt chiang tura ka duh zawk vang a ni a. Chutianga tawngtaia an inngaihtuah hnuah pawisa faia thawhlawm pek chu ti tura a duh nia hria a an lungawi chuan missionary pawl eng pawh China a thawktu nei hnenah an pe thei anga a nih loh leh London-a kan office-ah ngei pawh an thawn thei bawk a. Amaherawh chu kawng tam takah Pathianin a duh chu tangka sum thawh lawm te ni lovin mahni ngei tuipui rala a rawngbâwl tura inhlan chu a ni maithei a ni. A nih loh vek leh fanu emaw fapa emaw hlan a rawngbâwlna ah chuan chu ngei chu tangka leh rangka chak te aiin a hlu zawk si a. Tin, chutianga thawhlawm pek tumna chuan pawisa chu thil pawimawh bera ngaihna a neih tir mai ka hlauh thu te ka sawi a. Chutih laiin pawisa ringawt chuan thlarau pakhat pawh a chhandam thei lo va, a tul hmasa chu mipa leh hmeichhia, thlarau thianghlima khat te rawngbâwl tura an rawn inpek ngei chu a ni a. Chung mite enkawlna tur chuan tangka sum lam tlakchham a ni ngai lo zawk ang tih te ka sawi bawk a. Ka ṭan tak tlat avang chuan inkhawm hruaitu pawh chu a tlawm ta nge nge a, inkhawm chu a ti tawp ta a. Zanriah eina ah te pawh chuan ka ti dik lo zawk ah a la ngai ta fo va. Ka sawi tawh zawng zawng an hre chung pawh chuan mi tlem azawng chuan a kutah an thawhlawm thenkhat chu an la dah tak ṭalh thu a sawi a. A tuk zingah chuan ka thlen in pa chu tukṭhuan ei hunah a lo tlai deuh va. Zan lamah a mu ṭha vak lo tih a hmelah a lang nghe nghe a. Tukṭhuan ei kham chuan a lehkha chhiarna pindanah min ko lut a. Zan lama thawhlawm a hnena an hlan chu min pe a. Nizan khan Pu Taylor thawhlawm chungchangah khan i dik lo zawkah ka ngai kha a nia. Mahse tunah chuan i dik zawk tih ka hre ta. Zanah khan China a thlarau bo tam tak thim hnuaia boral mek te ka han ngaihtuah meuh chuan i sawi ang a, Lalpa, engti turin nge min duh tia au chhuah chu ka tih theih tawk a ni ta mai a, a ti a. Hruaina. Ka lo ngen thin chu hmu ta in ka inhria. Tunah hian a lo thleng ta. Pound zanga lak theihna lehkha check hi min pe a. Nizan khan thawhlawm lak khawm chu ni se chuan tlem te a pek tur thu te, tuna a pek chu zan khua a a tawngtaina lo rah chhuak ta a nih zia a sawi bawk a. He thil pek avanga ka men phawk nasat zia leh ka lawm zia chu sawi tam a ngai awm lo ve. Chaw ei dawhkan bula ka thut laiin lehkha ka dawng bawk a. Messrs. Killick, Martin and Co. Lawng lama sumdawng hnen atangin an lawng Lammermuir ah chuan a kal tur zawng zawng chu min phurh theih tur thu an rawn sawina a lo ni a. Lawng awmna ah chuan ka kal nghal thuai a, kawng tinrengah a lo remchang em em vek a. Tichuan, kal man tur te ka pe fel ta nghal a. Sawi tawh angin eng emaw hun chhung atana kan sum mamawh tur nia ka ngaih chu kan nei tawh a. Mahse, hetianga lawnga kalna tur remchang a lo awm zui nghal leh zel te, Pathian thil pek ropui tam taka luangliam te hian ka rilru a fuih thar nasa em em a ni. May ni 26 ah chuan Lammermuir lawngah chuan chuangin China chu kan pan ta a. Mi chuang 22 zinga 16 te chu missionary te an ni a. Pu Bergeran in lam hna a lo enkawl a, tichuan China Inland Mission chu hnathawh tan tir a lo ni ta a ni. Tlipna, Tlipna hi David Bentley Taylor-a ziak a ni. Kum sangkhazaria 66 a Lammermuir Paul-in China an lo thlen chuan a ram kilkhawr zawka chanchin tha hril hna hau tak zet mai beisei awm bawk si lo chu an han hmachhawn ta a, mahse, chu hmun chu rinna leh tawngtaina ralthuama inthuam chunga lo thleng an ni a. Hangzhou leh Ningbo hmunpuia hmangin an rawngbawlna chu Chekiang ram bial tuipui kam hrut lamah chhim lam hawi zawngin an zauh zel a ni. Tin, thawktu thar ten an lo thawh thiam deuh deuh zel chinah chuan Kiangsu, Anhui leh Kiangsi lamah te an chhuak ta zel bawk a. Hemi ti tur hian kum sawm chhung lai hna a tling a ni a, hemi chhung hian natna leh thihna te hial leh Thunun hleih theih loh mipuite dodalna nasa tak te an tuar thin a, chung mite chuan chanchin tha hril tura awm ve an tumna khawpui atang tein vawi tam tak an hnawt chhuak thin a ni. An piah lamah chuan China ram chhungril zau zawk tak Protestant hovin Krista thu an la hril ngai lohna hmun chu a la awm duai mai a, kum 1976 a Pathianin thlawptu thahnem tak a rawn tirh khan, Chung ramril zawkah chuan kawng a inhawng tak tak ta chauh a ni. Tichuan kum hnih chhungin chung ram daidartu te chuan chhim thlang lam chu Burma ramri thlengin an su tlang thei ta a. Hei hi Mongolia hmar thlang lam leh Asia laili leh Tibet ram thuk tak tak thlengin a ni. China ram zau tak leh mihring thahnem tak mai te hriat reng lai hian Thawktute chakna hi kan tunlai huna missionary te thawh theih dan nen a inang lo em em tih hriat tel tur a ni. A hmuna thawktute lam chauh ni lovin in lama an thiante leh tanpuitute thlenga thahnem ngai taka an tawngtai fan fanna leh mahni inhlanna avanga hlen chhuah theih a ni chauh a ni. He ram tlawh pawh leh daidar hnaah China Inland Mission koh a nihna hi inhlawmkhawma ram a lo ngel ngheh leh hun kum 1878 atanga 1900 hian a rawn zui a ni. Hemi hun chhung hian mission mi leh sa a lo tel chu nasa takin an pung a, mipa leh hmeichhia za tam tak British Isles, North America, Australia, Scandinavia, Germany, Switzerland te leh ram dang atang tein an lo tel a ni. Heng zawng zawng te hian hnam leh pawla an danglamna zawng zawng te dah tha in Lalisua a an nihna leh chanchin tha thutak laipui chu vuan theuhin Pu Hudson Taylor a kaihhruaina hnuaiah chuan an inpumkhat tlat mai a ni. An tum bulpui ber chu Krista hnena thlarau hruaia a hming pu tlak kohhran nung din chu a ni a. Heng hun mission hnathawh bul intanna chanchinah hian rah chhuak lian tham hmuh tur chu a awm rih lo. Krista lam lo hawi mi tam ber te pawh chu thingtlang mi mawl lehkha pawh thiam lo te an ni. Missionary chu China lehkha thiam deuh ho zingah chuan an tlatlum lo em em zel a, an ringhlel a, an hmusit bawk a ni. A chenna hmuna Kristian pawl ho hruaitu a ni deuh ber a, ama bul velah chuan chu Kristian pawl ho nun pawh chu a inher kual vel a ni ber mai a, amah kaltlang vek chuan a hnathawhna ah te pawh puih a ni thin a ni. Kum 1900 ah chuan he kohhran fahrah tak leh mission rawngbawlna chhang mek te hian Boxer ho helna avanga tuarna rapthlak tak mai a tawng a, nipui lai thla thum chhung ringawtin China Inland Mission chauhin mission dang pawl tiam lovin missionary 56 leh naupang 23 martar a thiin a hlo a. China mi Christian za tam tak thah an ni a, mission mi leh sa tam fe chuan hmun him zawk thlen an tumna lamah tuarna rapthlak tak tak an tawng bawk a ni. He hun, hriselna leh nunna ngei te pawh hlan a nih lai hun hi China ram kilkhawr lama Pathian rawngbawlna chanchina hun inherna lai a ni a, mission hnathawh bul tan hun khirh zual lai a lo tawp ta bawk a ni. Kum sawm chhunga missionary te khawthlang finna tichhuaktu a ngaih an nih thinna leh an lara an tlak hlum hlena hun chuan a rawn zui ve leh thung a. Mi tam takin chhan tling mang lovah pawh missionary te chu kawp an tum a, mahse chung dinhmun te pawh chuan hun remchang a pe a, hetih hun chhung hian rawngbawlna kawng hrang tinreng ten hma a sawn a ni. Heng hun lai chanchin tha an dawnsawn that hun lai tak hian Hudson Taylor-a chu China ram chhungril lai tak Changsha khuaah a thi ta a, a tlukpui hmuh tur vang khawp a inpe. Thuhretu dawl ve ngai lo leh Krista inpekna ang maia inpekna ropui lal lukhum chu a khum ta a ni. Missionary, a ni anga tawngtai chhanna dawngtu leh an thinlung duhthusam puitlin hi an tam lo hle ang. Kum 1911 ah khan China ho helna a lo chhuak a, chu chuan Hudson Taylor-a hna kalsan tak kum sawm lai tluang taka lo thawh tawh chu harsatna namen lo tak mai a rawn thlen leh ta a, hun rei tak chhung tual chhung indona a lo awm leh ta a ni. Dan mumal lo leh insuam vak vakna leh thisen chhuahna karah chuan kohhran lo ding mek zel chuan hlawhtling takin hma a sawn zel a. A bikin a ram leilung lo luah hmasattu hnam te chu a nawlpuia Kristiana rawn inpe an awm thin a ni. A mission rawngbawlna hrim hrim chuan indopui pakhatna kha a tuar khawchhuakna a, China ram dinhmun erawh chuan indo tawp hnuah pawh chhiat lam a la pan ta zel a ni. Kum 1920 kum atang phei chuan Pathian awm rin lohna leh helna chuan hma a la chak leh zual a. 1926 leh 1927 kumah phei chuan missionary tam zawkte chuan tuipui kam hnaih hmun him lam an pansan a lo tul leh ta hial a. Hei hi an tlanchhiat tum thumna a ni. Amaherawh chu a hma lam ang bawk khan ramril zawk lamah bawk chuan an lo kir leh thuai a, harsatna te pawh chu chanchin tha darh zau zelna hmanrua a lo ni leh ta a ni. Kum 1927 atang chuan Kohhran hruaina lam pawh chu ram dang mi missionary te kut atanga anmahni China mite kuta hlan hun ta hle a hriatna a lo awm ta a. He mi tel lo hi chuan tualchhung Kohhran chak tawk a lo ding chhuak thei dawn lo a ni tih pawh a hmuh chian theih ta a ni. Rei lo te chhungin ram dang atanga tanpuina lo kal chu ram dang mi thawktute enkawlna atan chauva hman a lo ni thei ta a. Kohhran enkawl leh rawngbawlna lam chu ringthar kohhran ten an tum ta vek a, heti chung hian missionary te chu Kohhran ding sa ah chuan an inhnuk dawk tial tial a. CIM pawhin mipui sang tam tak chanchin tha la hre ve lo te hnena hril turin missionary a tirh belh nasa hle a. Kum 1920 leh 1930 kumah ringawt pawh thawktu thar mi 200 laiin an in leh lo kalsanin China an pan a ni. Tichuan kum 1936 ah chuan thawktu an that hnem ber hun tawngin mi 1387 thawktu an awm a ni. Anmahni China ho sawrkarna ngei hnuaiah chuan ngel ngheh leh zualna tur kawl a lo eng dawn mek a, a lan laiin Japan nena indona a lo chhuak leh a. Reiloteia China Inland Mission pawh chu Japan ho awpna hnuaiah leh China ram Zali an tih mai laiah te then darh a awmin tlem te tein an lo darh zo leh ta a. Kum 1941 tawp lama Pearl Harbor beih hnuah phei kha chuan thawktu hmasa zawng zawng chu khuah khirh an ni a, 1945 kumah khan an zalen leh chauh a ni. Japan hovin hma an sawn zel avang chuan khawthlang lama mission hnathawktute phei chu inhnuk kir tura tih luih an ni a, in lama thawktu lak belh lam tih tawp deuh vek a nih rih bawk si avangin thawkhat lai phei chu thawktu mi 250 emaw vel chauh an awm a ni. Mahse hetia bahlah deuh hun chhung pawh hian malsawmna tam tak a thleng tho mai. Bible School, China Christian hruaitute zirna chu indo lai leh a hnuah pawh a lo pung tan zel a. Zirna sang lama Pathian hnathawh ropui tak avangin zirtu za tam takte chuan Krista an lo pawm a, chu chuan inkaihhruaina dan thar zel nen China pastor te dinhmun pawh a rawn tiphui sui leh zual ta a. Tichuan kum 1945 a ram pum a lo inhawn leh takah khan a tlangpui thuin kohhran fahrah te te ni thin khan than lam an pan a, an lo ding chhuak leh ta a ni. Eng pawh ni se kum 1945 hnu lamah chauh khan a buhseng runpui tak tak chu a intan deuh chauh a ni. In lama missionary te indona avanga chelh khawtlai ho leh hren an nihna atanga zalen leh ta te chuan chu thlarau lam hun remchang chu chuhin China ah an lo lut leh ta hum hum mai a. Hun hmasa lama an hrehawm tawrh chuan China mipui thinlung lei chu lo let phutin Isua Krista zara chhandamna chu a ṭiah theih nan lei ṭha ah an lo buatsaih niin a lang. Hudson Taylor leh a thawktu hmasa ten an lo thawhrimna leh an ṭawngṭaina te chu anmahni thlaktu thawktu dang ten nasa takin a rah an seng ta a ni. Hmun ṭhenkhatah chuan inkhawmna lian tham tak tak buatsaih a ni ṭhin a, chungah te chuan mipui nawlpui zinga mi chi hrang hrang te ṭhahnem tham tak te chu an rawn inlet ṭhin a ni. Hma lama beiseina lian tak a lo lan laiin tualchhung indona chuan zual lam a pan lah a. Kum 1948 fa vangah chuan ram pumpui chu Communist ho thuhnuaiah a lo awm tan ta. He rorelna lo inthlak thut mai hian dinhmun thar a rawn hring chhuak ta a. Thuneitute, missionary te leh Kristian rawngbawlna te pawh ngaithei thin te chu an thlir dana Pathian awm loh rinna ah te, tisa khawvel baka khawvel dang awm rin lohna te leh khawthlang lam thil hrim hrim malmakna a innghat tlut mai ho ten an rawn luah lan ta a. Inkhawmna lian deuh te a lo neih theih ta lova tih duhdahna a lo zual kai a. Kristian te chu anmahni kalh zawnga cheiah an puh a, ram dang mite chu an chet velna ah nasa taka khuahkhirh an ni a. Thawktu thar lo luh belh theih a ni ta lova, China a missionary te chu an kiam nghal rawih rawih mai a ni. He thilin a nghawng hi tuman an lo thlir pha ngai lova, Hudson Taylor-a'n a tak a lo thlenpui tawh hna chuan hma lama a thawh tur Lalpan a lo ruat chu tuman an hmu lawk hek lo. Amaherawh chu chung harsatna leh bahlahna te chu thil ropui zawk atana rahbi pawimawh a lo ni zawk tih han hmuh hian a lo hlimawm thei zel mai a ni tak a. Kum 1965 a he hna atana Pathianin a chhiahhlawh a lo ko hi tun hmaa Krista hming la hriat ngai lohna China ram mi tam takin chhandamna an lo hmuhna leh Kristian kohhran za tam tak a dinna tur a lo ni a, Pathian hnenah ropuina zawng zawng awm rawh se. Ram dang mi missionary te chunga an rilru put hmang chu eng pawh ni rawh se. Chanchin tha chu China Kristian ten ma thei lova an chhunzawm zel tur a ni bawk a ni. He lehkhabu hian a tlangpui chauh a tarlang a, chhiartu zawng zawng te chu Lalpa Isua Krista thupek mi zawng zawng hnena chanchin tha hril tur hi. Phur chhuak ve turin kan sawm a ni. Tawngtaina thil tih theihna chu kar hlatna mai mai ten a dang zo lova, kum upatna in a ti tawp mai hek lova, bawrhsawmna in emaw, nitin hna in emaw, politics thli vir vel ten emaw a hnathawh theihna chu an ti danglam thei hek lo. Pathian thu chu a la ding reng a, thil eng pawh ka hminga in dil chuan tiin a awm zel ang a ti si a. Kristian thu awih nuna tawngtai thil tih theihna chu dawng dahna chauhin a ti khawlo thei a ni. London-a China Inland Mission in kawngka lu chungah chuan Hudson Taylor-a thupui ber mai pakhat chu a intar kalh mai a. Chu chu Pathian ring rawh tih hi a ni. A sir tawn tawnah chuan a thuvawn pahnih, missionary, a nih tirh laia a dik zia a hmuh ngei te chu China tawngin a intar kulh mai bawk a. Tun thlengin Lalpan min la pui tih leh Lalpa tlangah ngaihtuah a ni ang chu tih te hi he rilru pu hian kan thlir kir a, he thu rinna hian hmalam hun kan hmachhawn bawk a ni. Tikhan, hmangaih vangin China ah tih lehkhabu chu kan lo chhiar zo leh ta a, lehkhabu dang rawn chhiar leh thuai ka tum a, min lo ngaithla leh theuh dawn nia.